Congress Party chuan thingtlang kho mipuite din mun ngai tua chungin le naki na kan ram le nam kalzel dan tur athirin tuna BJP sarkarina thil ti atum dan hi nasataka dodal athain asia Chuvangchuan he kan program run man tur hi intan kan ram len tam tan kan ram len ham bason nan ani ti sia khongai taka min lo ben khon sak turin kan thom khretu mi pui zong te kan som masadu chewani tun hai loka India rama politics ain lumlet mup maya Christian tele nam tlem zawk te din hun nasataka ti der tholin a oma Christmas le kum thar kan mang zo chia khang hun na khan mi pui tam tak te chuan in lo khemai theia Narendra Modi ya India Prime Minister chu Christian te Christmas in khoma a in khom ti News channel lian tam takin an puang zar ani amai ro chu chomi phe na chuan Christian te chunga tharum thona na satak India rama atheng thung si ani biakina Narendra Modi in khom lai thalak an the dar rualin India ram mun tam taka Christian te chunga leilen na tharum thona nasatak atheng thung si ani chutiang huna chuan nam tlem zawk le chaklo zawk Christian te thawang hawin pu Narendra Modi India Prime Minister kha tun thlengin aka alaang lo ani Chuvangchuan Congress Party ngai dana chuan biakina Christmas an banlaya Prime Minister va in khom te khachu political drama dik tak ni in country anin chuan he centrala BJP alo sarkar nuwa hian nam tlem zawk le dam chaklo zawk te nek chep zongin sarkarin dan rang alo pas to ti kan hrechiang ani he nam hian engkonge azo mek ti hi voin nia kan thom lo hrephak te hian min lo ngai tua pui ve turin kan som chewani Central BJP na dan apas tam takhe kan thate nakina kumsom pangan nuwa he rama la cheng le zel tur he ramba son natana thei top lo chua tur thang thatetan dan sakei alani don ani sa khuana be chanin India khwale tuini theina dan Citizenship Amendment Act an pasa hei hian nasataki nakina tuna reboot butlo ma se theng butlo ma se nakina kan fatetan he dan hian harsatna nasatak alasiam don ani ten maniloka kan sia thau again Forest Conservation Amendment Act an lo pas leta keini ramzim te ahian he danina nok asiam thei dan hi turu tak ani boruak mel za china Central Sarkarin project siam adu chuan ten ramven him na chuan lama malak aron du chuan national importance ramlian namtana poimo tia an puan chuan lama malak na aron nei chuan kan ram ngo thatak takte ten thingtlang khuwa kan ram thatak takte hi dan mangin sarkarin thiam takin min chu sak thei ani ti achiang em ani
tuna an malak dan reng hi ribut but lo ti thut lovin dan mangin zoi te in keini nam tlem zawk te hi min ron nek ral an tum ti hi chiang takin alang ani hei tukin singa kan ron tlangau chan ni za inhlawhna hum him atul chan po hi toy te soi ka du ani Mizoram bithiam ten thingtlang khua municipal council te municipal corporation te omlo namun ni za inhlawhna an man namun zir chian na an nei atangin he MGNREGA Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act ambi Chuvangchuan ni za inhlawhna hei hi thingtlang mipuite chuan an eile bar din mun choi kan na satakin an mangti an mu ani an zir chuak ani ten chu mai dilovin ni za inhlawhna mang hian ko ran tholom te lo pun pha ko ran an tholoma pek turte an lo nei pha ten an electric bill te an lo pek thei pha an fa te school fee te ni za inhlawhna tangin alo tum thei ani tutiang chuan thingtlang khua mason na rurel kan nei za asom nga don lai mai hi he MGNREGA ni za inhlawhna atanga siam ti anzir chuak bok ani ten thingtlang khua chung ko tam takin ni za inhlawhna hi inhlawhna banga kan mithiam ten anzir chian dan chuan ni za inhlawhna hi top ta thut se Mizoram chunga cheng Chhungkaw za asom ruk pani lai hian harsatna an tok don ani ti an zir chuak bok ani chutiang khop chuan he ni za inhlawhna hi thingtlang khua kan mi le sa ten kan thian ten kan thenom ten in nga nan an lo manga an ei le bar din mun choi kan nan ti nge le zual nan thatakin he ni za inhlawh MGNREGA sang ni som ni panga tanga kalpui hi kum som ni lai kan lo kalpui to hi an lo mang tang ani una hian BJP in tok tar an ron se mani chu niza aya niza som ni panga an ron ti ani chu amai ro chu he dan thar an siam Viksit Bra Bharat G Ram G anti ero hi chu niza som ni panga angin sarkar lai puile an lam tang te hian war takin soi ma se Mizoram anga hian niza som ni panga inhlawhna kan mu thei arin om chuang lo ani nikum September ni khat sang ni som ni panga khan wanglai nia news item pakhat alo chuaka chuta chuan tuna kan rural development minister professor nite athusoi assembly house nge ya soi an ron tar lang ani chuta kan minister ina athusoi an ron tar lana chuan niza inhlawhna kan ti po hi tuna Sawrkar kan son mek Enchhin Sawrkar hnuai kum ni chung an Sawrkar tir sang ni som ni pali tanga som ni panga te ten tuna kum kal mek sang ni som ni panga sang ni som ni paruk a te hian Sawrkar lai puin ni zatling inhlawhna sum mamo aron petolo ani niza inhlawh a thei to lo ani chubi apoina em chu tuna niza inhlawhna hi chuan Sawrkar lai puin wage component ante job card holder te hlo tur zong kha za ron tum ani chutiak chung po chuan tun Sawrkar thar Enchhin Sawrkar hnuai hi chuan niza inhlawhna Sawrkar lai puin min ron
pe to lo ani chu ti chuan tuna BJP sarkarina thiam takaron tok tar niza aya tam deuh hret niza som ni panga ati hi keini state tan chuan ti ngai na aum don lo ani engwangin mong niza po kan inhlawh thei to lova ten kan hlo zong job card holder te hlo zong kha sarkar lai puin za aron tum thei to don lo ani BJP ina tuna niza inhlawh na thak na ta na aron siam thar jiram ji a hi chuan state sarkarin job card holder te hlo za a som aron tum to don ani ama sarkar lai puina za aron tum thin kha tuna chuan ni za som ni panga inhlawh na an ti hi state matching share state sarkarina hlo tur za asom alo tum ve angai don ta ka wangin sumlama harsatna tok mek tuna Enchhin Sawrkar kan ron mek hnuai hian niza som ni panga inhlawh na nei hi thil thei ani don lo ti hi Congress party hian a hrechiang ba Chuvangchuan mipuite tan kan ram tan thingtlang khuwa kan mi le sa te tan he dan niza inhlawh na that zawk zia hi kan tlangau pui lo thei lo ani tin chu mai po chu alan ni lova Christian te ta na po thin lung taka pom thei mia lo turin he dan ming hi central BJP sarkarin aron phua danglam ta ani chu Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme hi niza inhlawh na kalphung hi an siam thadu ani chuan akalphung an thak danglam du ani chuan hei aya thazok ka an siam du ani poin a ming thla kher lovin niza inhlawh na kalphung hi an siam thei ani Mahatma Gandhi a ming an pai hei hi Mahatma Gandhi a tha non le na hial ni in India ram mithiam te chuan an lo soi ani engwangin nge Mahatma Gandhi a ming chu hnuai bowan du em kan ti chuan Mahatma Gandhi a chu India ram in pum khat na du tu ani a nam tlem zawk le nam chak lo zawk te tan chuan Mahatma Gandhi a ideology te kha India ram nam tlem zawk tam tak schedule caste te schedule tribe te Mizo tribal te ina kan hriat phak ai tam hi India rama nam tlem zawk tribal dang tam tak an omani Chhungkaw Mahatma Gandhi a thuthunga in hatam tak India dan puipo Mahatma Gandhi a zirtir na in hatam tak te hi tuna BJP ina hnuai bo adu te zinga alo tel ta ka wangin akalphung siam tha thei reng sin a ming te an thaka ti chuan zoi in mi te thinlunga Mahatma Gandhi a ming hi hnuai bo an tum ani kan soita ang khan Christian te tan chuan he dan hi pom a harsatal don ngei mai azia ka chuan jiram ji ani ma se alam dan kha apoi mo tlat ani Hindu pathian ming lam tel ngai zia turin tuna BJP sarkar hian niza inhlawh na hi ming thar aron pe ani chumule Hindu pathian ming kan Christian tho puite kan thian te ko khana kan rong bol puiten he inhlawh na kalphung thar an siam hi April atanga kalpui ani tak huna chuan ko chung le veng chung tlangau ate mipui hria tur thu ten ron puang anga chutiang hun na chuan Hindu pathian ming hi an lam ngai don ani kan rong bol tu ten ziak po in
Sawrkar lai pui BJP Sawrkar hian atum mani Sawrkar lai pui gazette apo G ram G antingat ani then khat chuan gram G antia ma se BJP Sawrkar chuan Sawrkar lai pui gazette a he dan achua apo G ram G atingat ani niza inhlawhna hnuai khachuan kun thok tu ten inhlawh kan du chuan kan VC ate kan thena kan VC ten BD awa ten thena tiang chuan DC ten an lo buai pui le chonga hun tiam chung inhlawhna kha min pe thei thin ani ten van tlang in khoma he ni za inhlawhna bang hian eng na tenge kan ngai poi moang ti te kho chong mi poi ten kan soi ho thin khatiang zong kha tuna hian jiram ji hnuai chuan abo to don ani Sawrkar lai puin thingtlang khuwa kan tho tur hi aron thlang to don ani tu tiang chuan mipuite hne na thu nei na semzai mipuite hne na thu nei na pe kalphung niza inhlawhna hnuaia kan lo kalpui mek chu hnuai bo ani don ani ten niza inhlawhna tuna kan kalpui mek thatna em chu niza som ni pangai thazok om taka lang hi a that zok lo na chu niza inhlawhna hnuaia chuan chiat rup na alo thlen chuan natural disaster te lo thlen chuan ni som nga dang inhlawh theina hlo po za Sawrkar lai puina atum vek theina scheme kha tuna MGNREGA hi ani Chuvangchuan adan dik taka chuan niza inhlawhna kan ti po hi Mizoram ang leimin te le chiat na sang om theina om tam theina mun anga chuan niza som ni panga inhlawhna anti a in niza inhlawhna ti hi bel chian dola inhlawhna ni kan nei tam thei zawk don ti na ani chu ten niza inhlawhna hnuai chuan inhlawhna kan vadila Sawrkar inhlawhna min siam sak thei lo ani chuan job card holder te khan Sawrkar kha kota kan khing thei ani ni som panga chungin inhlawhna min siam sak nge tur ani ma se jiram ji tuna BJP ina anon siam thara hi chuan mipuite tan right to work na tho thei na chan vo kan nei hi claim thei ani lo va be sei thei ani lo poisa om dana zerin Sawrkar lai puina poisa aron sangson azir chawin mipuite tan inhlawhna aom don ani ten kan ria theuangin tuna central BJP Sawrkar hian adu sak big state ni lo chuan mipuite inhlawhna tur siam sak thei turin sumle pai hi state Sawrkar kuda hian aron hlan rual lo hle angti asriat ani state thei big nei thin BJP rorel hnuaia chuan keini state te tan chuan he mipuite tana inhlawhna siam sak thei tur hian sumle pai po hi kan don tam arin om lo ani tiang chuan voinia war taka kan soile du chu BJP na development na ti hi Development Kawrawng Belgian dol lo ani kan thalai tam tak te he Chhungkaw hian an thu ani chumole apoi tak kazet ani development BJP na asoi thin hi development tak ani lova development tak ni se chuan India ram poisa hlut na hi atlatniam lowang tuna chuan US dollar khatle India cheng za in tluk thuak to ani
cheng za lut na alo niam cheng zanga in thil le thei po atam to lo tu tiang chuan development an au puin hnuai a hian aruk tak chuan a reality a chuan atak taka chuan India poisa hlutna nasat takin atlaniama ram ro pui ni tura in buat sai mek India hi tuna BJP sarkar hnuai a chuan kan thlen arin omlo ani khongai taka kan thu soite min lo ngai tua zom saka thudik lo thudik chau kan soi ani ti voin nia hian adu chuan a thei chuan fin fi a thei vek ani ti kha tukina kan thom min lo khre pha champhai khumi pui te kan ngen du cheu ni kalome